Tur chu hetiang hi a ni ang a, Pathian thu te chhiara ka tawngtai zawh hunah ribbon tlem chep chatin biakinn hi kan hawng ang a, chumi zawhah chuan biakinn kawngkhar hi kan hawng zui nghal ang a, kan la lut mai lo ang a, kan luh hmain Pathian thu kan ngaithla leh phawt ang a, chumi zawhah biakinn kan lut ang a. Biakinn chhungah chuan bialtu Pastor Rev. Lalruatfela Khiangte kaihhuaina in hun kan hmang chhunzawm dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Ram zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawngbâwl ula, hla sa chungin a hma a lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, a hmanga tak an ni. A mite leh a ran tlatna hmuna beram ho te chu kan ni. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, nangmah kan biakna hmun biakinn sa theia kan awm avang leh Malsawmna tinreng min vur avangin i hnenah lawmthu kan sawi e. Vawiinah hian kan thil tih apiang te hi i hming ropuina tura engkim kan tih theihna turin nangin min hruai min awmpui ang che. Min chhandamtu i Fapa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. He Maheshpur biakinn hi Pathian ropui nan leh amah pawl hona hmun ni turin vawiin February 17, 2025 hian a hawng e. Lawmthu sawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biakinn hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa chu a tha si a, a ngilneihna chu kumkhuain a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang. I lut ang u le. Mizoram Big Party kha ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱭᱢᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫ ᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱡᱩᱢᱤ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱡᱟᱭᱜᱟᱭ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱴᱷᱟᱹᱭ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱦᱚᱪᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱢᱤᱡᱳᱨᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱭᱠᱚᱭ ᱛᱟᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱞᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟᱭ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟᱭᱟ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟᱭ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱷᱟᱹᱭ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱱᱤᱭᱮ Sarhau na kan han tir kha hei cake kam nei tu nei ye apuren pera hol lagi khato te katha neya he school mandir babut engemaw tawite in hei kan mikhual te Hriat atan hian han sawi duh kan nei a. Chutah khan kan mahasawi te pawn lawmthu an sawi tawh a, kan missionary te pawn lawmthu an sawi tawh a, lawmthu sawi hi tam lua awm lo tura ngai ila lawmthu sawina tur tam tak kan nei a. Hemi biakin kan sakna tur hian project hi Sanmuai thum kan la a. Tichuan min rawn chhan chak a, umm hei Sawtla missionary te kan han ko hi chuan kan biakin sak man hi SMB Synod budget head atangin headquarter budget head atangin Sawtla missionary ho an rawn tum sak a, a biakin sakna tur sum hi biakin sakna kan hmang vek thei a, amaherawhchu hemi sakna hi chuan hlawhfa kan rawi a ngai a. Hemi biakin sak thung tur hian nuai phasi nga vel kan seng a, chumi vang chuan kan indaih lo va, kan han dil belh a, nuai tih kan dil belh leh a, min rawn pe leh a, tichuan kan in ta a, chu mai a ni lo va, e hei inkhawm vanah hian chaw kan ei dawn a, kan chaw eina tur cheng si a khan min pe bawk a, tin. Saw granite kan han siam a, granite chu seng cheng sang niin kan siam a, a hawngtu tura rawn ruat kha ropawlna avangin thei lo leh thut mai a, hming kan lo ziak vek tawh sia, a thar kan siam tir leh a, khan te thleng kha rawn tum sak leh a, a zah thlak pawh kan ti a, engkim mai hi helai a din theihna tura sum leh pai zawng zawng hian mahni rawn tih vek tawh a ni a. Khatiang te kha chu keimahni lampang pawh kan intum mai tawh awm kha a ni a, amaherawh chu min han pe leh hram a, tikhan kan lawm em em a, sum leh pai min tanpui na a lawm thu kan sawi tak meuh meuh a, chu mai ni lova a sum leh Lu chu khua, lu chu rul ka pek. Mipar ka thah, sarhau ka thah i Rol ka bun a. A tum kali ka te hi mission ka bun a. Lo ngai te joto khoi marang re abure Mizoram khoi ko he ka pera unku ko ti kabuna ar ko ne kwa ar ko sahal kwa ma bela से आए हुए मेहमान कृपा करके खड़ा हो जाए। Orak ko ji at guna orak ko mak guna. Vawi 5 Pu Upena. Maheshpur Mandir kon Sor Sarhau Siring Mos te an zong ke da ya di Sarhau Maheshpur Mandir Siring Lot ito do Isra katha bun an zoma upa H Lalhmingliana ya tunah chuan Pathian thuchah ngai ka dawn anga biak in hawng chu tlang kan upa Lalhmingliana sawm u. Vena kan thuchah ngaihthlak tur thupui atan chuan Biakin Lalpa chenna tur ni dawn a ni. Tihi Iswara katha mon anjom ola re abo ho katha do kana girja ora do Iswar tahen ola kana Iswar re seter ola kana. A hmasain helai Maheshpur Kohhran te leh helaia field-a thawktu vawiina lo kal zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Marang le Maheshpur Mandir ren mimi boiha misira ko ar noa Jharkhand field ren mimi kami ko ape ko chitare adi adi sarhao chala kana. Pathian chu thianghlim hmun hi a mi ka chhiar dawn a, a sei loh avangin Mizo tawngin ka chhiar phawt ang a, chu Mizoah Santal tawngin kan ngaithla leh dawn a ni. Isara katha no sono to Bible puthi khoi pa thai khoi parhawa pahito Mizo bhasate Mizo parsite ar dosa tayom te bun Santali parsite do bun anjom. Chronicles pakhatna bung 17 chana tur chauh an ngai ang a. Israel thahte Aigupta ram ata ka huai chhuah atangin tun thlengin inah ka awm lo va, puan in leh biak bukah ka awm zel tawh thin a. Tin, Chronicles pakhatna tho bung 24 chang khatna thu i lo ngaithla ang u. Tin, Lalzahbelan mipui zawng zawng hnenah chuan, Pathian thlan chhuah ka fapa Solomona hi a la naupangin engmah a la hrih lo va, a thawh tur lah chu a ropui si a. Biakin chu mihring tan a ni lo va, Lalpa Pathian tan a ni zawk si a. Noa Bate ka khoi bun an zawm a, pahil bidrong gel iai hatin dia mone kali a pahil bidrong bar gel are hatin dia pahil dilam an zawm a ente indo Israel ku ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ ᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱵᱤᱵᱚᱨᱚᱱ 29 ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱨ ᱫᱟᱹᱣᱩᱫ ᱨᱟᱡᱽ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱦᱚᱯᱚᱱᱤᱧ ᱥᱚᱞᱚᱢᱚᱱ, ᱚᱱᱮ ᱩᱱᱤ ᱤᱥᱠᱟᱨ ᱜᱮ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱫᱚᱭ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱮ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱪᱲᱟ ᱟᱨᱮ ᱟᱨᱮ ᱟᱹᱞᱤ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱞᱟᱱ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ Lalpa Thianghlim kan zat a mal chhawm rawh se. Iswar aya katha parhao ranjom la bo jok to koi khora bo ma. I tawngtai ang u. Lalpa Chungnung ber kan Pathian duh tak vawiinah hian Biakbuk Thianghlim thar nuam tak maia helai Mahesh tur kohhran te leh tawktute nen nangmah kan awm ho thei hi kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan hrilh che a ni. Vawirai Pathianhlim kan ngaihthlak tur tlem te hi khawngaih takin kan zavai atan mal min sawm sak ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil a che. Vawiinah hian Lalpa chenna Biakbuk Thianghlim tak mai hawng thei a kan awm hi a va ropui em, Lalpa chu fakin awm rawh se. Sum tlem te hmanga hetiang ang biakin tha tak mai in han den thei hi ropui kan ti a. Mahasawi thusawiah khan Aizawl lam atanga lo kal te han ding teh u tih kha hrethiam lo mah ila, he Kohhran ho in thawhrim zia a sawi kha chu ka hrethiam vek a ni. Mizoramah chuan biakinn sak te hi a hau tak em em a. Hmun rual rel lo tak tak te a nih avangin a hmun laih nan ringawt pawh tha leh sum tam tak an seng thei a ni. Nangni chu van nei hle mai a, hei hun laihzawl pawh ngai lo hun rem em em mai a, in han sa thei te hi in van nei em em a ni. Hetah ringawt pawh hian sum tam tak in hum thei nghal a. In van nei em em na leh dang chu Mizorama Kohhran hote hian kan ngaihsak em em cheu a ni. Army te se khoi a pe bhagan na nuwa ka hoi men tia bhagan ka na pe le Mizoram se khoi ti an le se tia an le ngoro pe le mo ne. Keini la Tuitlang Kohhran ngat phei chuan field dang zawng zawng aiin kan ngaihsak cheu a, kan duhsak zawk cheu a ni. Ne ne kenai tlai Tuitlang market len do eta a thil se Inbiak in sakna tur pawh hian thar te kal tlangin sum kan rawn thawh ve a. Tun inrinni kal tla a kan haw tak Padma biakin kha Pu Si Lalawiah leh a chhungte sum thawh hmanga sak a ni a. Amah pawh tun tumah hian a rawn tel ve a, khawngaih takin lo ding nghe nghe sela ka duh a ni. Hei vawiina kan hawn tak Mahesh Bawlbiak in sak nan hian Upa Zoramawii te chhungkua in sum an thawh ve thung a. Upa Zoramawia. An ni hi a rawn tel ve remchang lo hlauh mai a, pawimawh kan ti hle a ni. Naktuk lama kan hawn leh tur Lakra biakin sakna tur hian Engineer dung leh la let te chhungkuain an thawh ve thung a. Engineer dung leh la. An ni pawh an rawn tel ve remchang lo a ni. An ni chhung pathum inphalna pawh chu hian Kohhran Committee chuan theihtawpin hma a la a. Helaia field lam hotute remruatpuina in. Biakin pathum lai mai kan han hawng thei hi Pathian hnathawh ropui tak mai a ni. Sum hi ngahin hausa mah ila biakin hi sak ngawt thei a ni lo va. Eken poisa taka tahen moto do bang poisa taka aima tahen ho ho eken molen gane gi molen binaw kia ona do ho hoi dare koa. A sakna hmun remchang a awm a tul a. Ar ona legi binaw legi jaga ho binaw kona. Kohhran ho te leh Pathian rem tihna a ngai ni. Inep te sang sang te mandir ren ku a isora goro goro angkur ye ho ye ho. Biakin kan sak theihna tura remchang min siam saktu Pathian leh helai field kawngtute chungah lawmthu kan sawi tak meuh a ni. Sangte, Okalo, Niteu lo binalagi jaga thantu moje enka u isor aduma mandiran ko tunan hiran kumi ko kita ni Pathian hian a chenna tur hmun tha tur hian a duhtui hle mai a. Isor do noa ku thawile bachao kai din mone lagao la. Lal Davida meuh pawh khan sak hi a chak em em a, mahse Pathianin a rem ti tlat lo. Daud raja ho Gizia ura binaw ria ku lungtur ta mengkhan Isor se khoi ni hukum bai nam la. Nang zawng thisen chhuah mi i ni a, i fapa Solomona'n a sa zawk ang a ti tlat mai ni. Isor ber men tida am lo bang Isor am kan hokon Solomonai binawa. Heng biakin sakna tur atana sum thawhtute leh kutthlaktu a satute hian kan vanneihzia hi kan inhriat a pawimawh a. Noa ngun Namibia Okoi ku noa Girjewa legi poisa ku ko e men a se noa re ku khatao kan pi ku bun lagao ka abu ino kun bhagna men te kun bhukis kia. Pathian nena lawmthu sawi nachang kan hriat a tha hle a ni. Mizoramah leh hmun dangah pawh biakin hawngtu nih hi thil harsa tak mai a ni a. Mi vannei bik te chanvo a ni. Helaia Field Secretary leh Pastor te duhsakna changa Biakin kan han hawng ve theih hi kan lawm em em a ni. Noa Field Field Secretary Pastor ku oka Thiltigi ku Pathian leh anni chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh a ni. Nikum November thla ah khan biakinn hi hawn tum a ni tawh a. Inram he tun avangin a hun hi sawn a ni a, vawiinah hian kan hawng thei ta zawk a ni hi. A tirah chuan biakin kawnga lo kal tum hi 43 lai kan ni a. A hun sawn a lo nih takah chuan kal ve leh remchang ta lo kan awm nual avangin tunah hian mi 18 chauh kan lo kal thei ta a ni. Menkhan somai bodolina dhikaina lahaina ona iyate nia haitu somai te do uno hor bale he te do somai bako nyam leda ona iyate kichu do 18 jona jona hek kana. Pathianin a tawk a ti nih a kan ngai a, kan han ti hlawhtling thei erawh hi chu kan lawm hle a ni. Pathian hi mimal ang pawhin khawi hmun atang pawhin kan be thei a. Kan dil Kan dilna te pawh hi a ngaithlain min tihhlawhtlin sak thin a ni. A huho a Lalpa kan biak leh kan pawlna hmun erawh chu biakin hi a ni a. Chuvangin kan biakinn hi a hlu em em a ni. Chuvangin biakinn a inkhawm te hi ngai pawimawh tur kan ni a. Pathian pawh hre tur leh amah be tura kan kal fo thin hi kan mawhphurhna pawimawh tak a ni. Sakhaw hrang hrang betute hian biakinn hi kan nei hlawm a. Chumi hmun chu kan inzah tawn tak thin a ni a. Tunlaiin India ramah sakhaw lian zawk ten sakhua te zawk te ngaihtheih lohna a lian ta hle mai. Keini Kristian te pawh kan zalen lovin kan chet ta viau mai a ni e. Jharkhand state hi chu kan van nei a, chutiang ang boruak chu a la lian lo viau zawk a. State thenkhatah chuan kan biakinn te min tihchhiat sak a. Pastor leh missionary te pawh manin zelah hian min hung ta a ni hi. Keini ram ngei pawh hi enge kan ang zel dawn kan hre hauh lo va. Harsatna leh tih duh chakna lo thleng pawh ni sela, Lalpa hming tana huaisen taka do turin i inbuatsaih sauh sauh ang u. Kan sawi tawh angin biakin hi Lalpa chenna a nih avang hian kan zain kan vawn thianghlim tur a ni a. Biakin chhunga awm dan te pawh hi kan zir thar leh te pawh a tul mai thei a ni. Tu pawhin heng lai hmun thianghlim atanga rawngbawlna an neih laia lo tawng ve sek te hi a mawi lo va. Biakin chhunga nui vur vur te leh thil ei te pawh hi a mawi lo a ni. Pathian hma inlan kan nih avangin kan thawmhnaw te pawh hi kan uluk a tul a. Kan neih ang chhun chhun te chu fai tha sela. Kan hnathawhna thawmhnaw bal ang anga biakina kal te hi a mawi lo a ni. Mizorama Kristian te chu kan inkhawm tam em em a, kar khat chhungin vawi nga kan inkhawm thin a ni. Helaiah chuan darkhat chhungin vawi khat chauh inkhawm in nei thin a. He kan inkhawm chhun hi chu i ngai pawimawh em em ang u. Pathian aw kan hriatna hmun pui a ni si a. Sam ziaktu chuan, I biak i hung chhung awt laia ni khat awm hi ni sang khat aiin a tha zawk si a, a ti a. Pathian pawlna ni lo hmun dang ah ni sang khat awm ai chuan Pathian pawlna hmuna biakin an khat chauh awm pawh hi a tha zawk a ni a ti na a ni. Biakin sathe kan awm te. A enkawl thei a kan awm te. A chhunga cheng ve thei a kan awm te hi kan van nei em em a ni. Zirtawpni ah khan Pakur Kohhran kan va tlawh a, chuta kan Pulia chuan min ti lawm em em a ni. Pastor sawi dan chuan inrinni apiang hian Kohhran mite biakin tifai hian an rawn kal thin a. A tu Pathian nia inkhawmna turin an huan an rawn buatsaih thin a ni. Hemi ti tur hian tumah ruat bik an awm lo va, anmahni duhthuin an rawn tifai mai thin a ni. Lawman leh hlawh hmu ho put ho lovin an thawk thin a. Hei hi Kristian te awm dan tur dik tak a ni. Pathian hian atangin a malsawmna a thlawnin tam tak kan dawng a. A tana tih ve theih kan nei nih phawt chuan chak takin kan ti ve thuai tur a ni. He biakin ngei pawh hi Kohhran chen uluk takin enkawl zui ila. A aw hre tur leh amah pawn turin i kal fo thin ang u. A tawn lamah chuan hei hi ka sawi leh duh a. He hmuna thawktute zawng zawng inpekna ropui tak mai kan hmuh hian min ti lawm hle mai. An thahnem ngaihna avanga he field hmasawn zia hi kan hmu ve in kan inhria a ni. Synod Mission Board hnuaia field thlang duang leh hlawhtling ber te zinga mi an ni tih hi kan hmu a, ropui kan hre tak zet a ni. Ningani ah khan Lodiha hmuna Genesis School kan tawh bawk a. Zirtirtute thawhrim zia leh ha zia kan mit ngeiin kan zu hmu bawk a ni. Zirlai harsa ve tak tak te an enkawl dan te leh. Thiamna an pek zia kan hmuh hian ropui kan ti em em a ni. An zirlai bakah Pathian thu leh hla Pui tak tak an thiam tir a. Hei hian an thawhrim zia a ti lang chiang ngawtin kan hria. Pathian pawhin mal a sawm ngei ang tih hi kan ring tlat a ni. Rawngbawlna kawngah leh zirna kawngah pawh mamawh in nghah zia hi kan rawn hmu ve a. A pe theitu Pathian hnenah kan lo dirpui ve zel dawn cheu a ni. Rawngbawlna kawngah hian inpumkhatna leh thawhhona tha hi a pawimawh em em a. Chutiang ang boruak chu he firen awm theihna turin mimal leh kohhran hote pawhin kan tawngtai pui thin hi a pawimawh tak zet a ni. Vawiina he hmuna lo kal keini ho ngei pawh hian tun aia an tana tawngtai puina hman tam zawk hi kan va hle in kan inhria. Zeta kha biakin thlalak te pawh kha rilruah chuan an biakin hlui anmahni kut ngei a an sak a ni a, nakinah pawh an lung a la ti leng ang a, kan rin anga biakin chhungah te hian kan la tar ang chu tih te pawn rilru te an awm a, ih an mi pawn an ngai hle a, kan han ti tak ang erawh chu Pathian remruat a nih chu leh biakin tha tak mai kan han nei thei a, a lawmawm tak zet a ni tih kha kan sawi thei ni sela a tha ange. ये लाइपिता मंदिर से 5 लाख ये मंदिर के लिए 5 लाख मिला है और ये खाना बनाने के लिए 1000 दिया है और 10,000 दिया है। हाँ, तो बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहिए। Tunah chuan inkhawm kan lo bang dawn tawh ang a, todo a hua girja bun sawi a. Siring puthi number 227 E Baba Isol Baba bun siring a, siring mucha kate bodan koi zong te mucha lagi Apurel Field Secretary Reverend Manal Thamwana La kan sak zawh hian malsawm na a kan inkhawm lui turin kan Field Secretary sawm dawn nia. Prabhu Jisu Masih riak daya ar Isor riak dular ar sonot jiu riak helmet ape joto ko tuli bare tahen ma. Amen.